Supera i college kalna chan ber ti me oi mober i chin bazante sailang khan poisa ni i jirna i mithiante amhu chona chon associate's degree nei i college kumni kal te yan college kalo ain kum khata sang sari vel siam tom zoka chon bachelor's degree nei i college kumli zerzoin cheng sim hi sanga vel siam tom zoka chon i master's degree chu kum sari mo kumriat college zerzo in Singli sang hi vel siam tom zoka chon doctorate degree emo professional degree nei han singa sang sari vel siam tom zoka ni chuan arisa chan pathin na chu na hu sonjok I kum sang hi som hi khan Association of American Colleges and Universities in hiring manager le company executive ishang mi zali som kwale pro an interview a chumi zinga chuan I mi zali som thum pakhatin na zon don chuan college ka hi poimo angianti ti chuan a recent pathum na chu kan future kan tanzel tur tan asha sabera college kan hian time management kan zir angaya I swai dormitory velom don page chuan time management hi poimo em I chuan apalina college kan chuan thu soi dan le ni bel kan te kan zira college tam taka chuan I class public speaking class te speech class te la kan haya chu mi baka presentation chi sang te kan nei china chumi chang chuan mi bia ga thu soi dan te kan zir china ti chuan apalina chuan poisa khol dan le poisa encol dan te kan zira ma mi tho angin college ka long chuan personal finance class hi la kan ngai china chumi class chang chuan thu sang mi lo no pang te khole poisa I man dan te khol dan te an zir china ti chuan chan dang la chu in nei don te kon kum sang hi som nia khan mi thiam ten I zir chiang na an neya chuan an thin hu cha chu in nei zong zonga mi za sum sari ve college ka zon ni zon October recent October tan kan social life tu mena kan social life tan asha college kan ka ison mani pokin ni shia chang a thaya kan ti du zong te pokan shia kan ji du zong te pokan chwa thaya since college I chuan I college kalo nitin na thwa high school zon nitin na thwa chuan boy do kan ma chuan kan ti du zong te kan thil ve zong te po kan kan shia ta hare ma college a chuan nom don man thaya kan ti du zong le ji du zong te po shia the chumi ba ka college a hian mi tam takisu college an tam chung tura an chian ten siam china college a I nya chian siam ro some ma I kan zir pui kan phir pui kan thil kan du zong du ve tho chi na kan om tla ta chu kan thil chian po siam ro some ma ti chuan to bera mi thiam te zir dan chuan college hi machine zong zong a hian a hun mi kum ria lo thau hun November ni dia machine dang chung chuan college hun November ni chu zong chu so